van theng reng zau taka hian spaceship Hail Mary an ti churun langin ni ko hrelwa kumhni zet a umhnu in mi pakhat raile na ti chu arun har chuak lol mai chu spaceship artificial intelligence Mary chuan a that lo chu alo endik ngal thuaya angai na hrelo le makti tak hian chu spaceship a chuan han va kualin chu spaceship a chuan pui a crew member pahnih te chu thi hian a han hmuwa kumhni te meu mai ni ko hrelowa alo om to wang chuan a thil hriat na te chu ala nei let lawani ti hriat tak hian chu spaceship a om chan le alo om ringot dan te po chu a hreto lova virtual reality room pakhata hian han lutin system AI ne na chuan an captain ko sak tur chuan a han tia ma se system chuan an captain chu aboral to thu chuan alo changa system AI ne na chuan Khawvel lama hruile tur chuan a han tia ma se system AI chuan chu hun thleng le tur chuan som pakhat chuang zet an mamo tur thu hi alo hrila info chi hrang hrang te la khoma a han chu chhuah meu chuan kan solar system atanga mun hlataka alo om to ni ti chu a in Tirhchhuah ta ani a hun kalto thil then khat a thei kil to te chu arun Tirhchhuah le tana chanchin thar lama hian nia thi mek thu hi an lo puanga raile na hi no pang zirtir tu ni in classroom pakhata hian no pang te chu alo zirtir meka a zirlai zinga pakhat chuan Vansangah thil dum then khat ten ni zungan hme kani ti hi adikem ti chuan alo zota raile na chuan kumhni kalta khan Irina Petrova chuan ni le vena singkara infrared light a chuan heng thil dum te hi muchuakin heng thil dum te hian heng ni zung te hi che in tlema ni chakna chu lo ti dalin he thil muchuak tu ming hian chu thil chu Petrova line ti chuan an soi mai thina he thilawang hian Khawvel chu tlema vot chotil tialin kumsom thum kumsom li chawa vel phei chuan nunna tam takin an tor thei pha to don ni in a hriat ani raile na chuan a school no pangte chu lo thlamawnin lau thong lo tur le scientist mithiam ten chu thil chu ati top thei dan tur an zon mek thu chu alo hrila a khabe hmul te chu ziat fain eile in tur te chu a zong kuala hetia zon kual na lama hian a chuan pui a crew member boral ta thalak te chu muchuakin a en kual boka ama le ma chu tunge ni ti chu in Tirhchhuah tum chuan a thei top chu a chhuah thin boka hun kal to churun lang le in school office a thut mek lai hian Petrova research team an how tu pakhat vain ti churun lutin hun kal towa railenan a thesis zia hi aron keng lut tel boka he thesis a hian railena chuan nunna om theina tan tui hi apoimo berlo ti alo ziaka ma se he thilawang hian railena chuan a hna alo chan pha towa eva in ron koma tumna po chu lo tui to chi lovin an office chung chu chhuah san chu tuma ma se evai chuan an Khawvel ni chu a thim mek thu le a thiam na chu an mamo thu chu hrila an propina ron hon sampula chuan tuitel lawa nunna om thei dan a om tlat nia an riat thu le chu thil chu lep lama ron endik tur chuan alo nge na raile na chuan propina ron hon sampul chu lep chunga chuan test tur chuan a in buat sai meka lep pon lama tang chuan lep pon lama chuan beise na sang tak nen midang te chuan an lo thlir thap thunga chung sampul te chu an che theia chu ti rualin thil nung an ni nge yem ti chu hriat thei alani lova an thim em awang chuan eng thil chi nge an ni ti po chu ala hriat thei lova technique rang rang chuan raile na chuan chu thil chu endik tum chuan a thei top chu chua a topa chuan chung thil dum thim tak te chu a en fia thei ta hlau mai ma se chung eng te chuan chung thil nung te chu a ti hluma eng thil chi atanga in siam nge ti hriat tuma an be le hnu chuan oxygen hydrogen le carbon atanga ron in siam ani ti chu a mu chuak le a thesis lo zia chu a dik lo ani ti a hriat chhuah chuan
athin chu arim hle a hengsel te hian infrared light na sataka pe chuakin ni zunga tanga eng local chuak chu lo ei chhe in ni ngei po chu un rei tak nuwa chuan ati hlum thei don ani ti chu a chiang reng maya evai chuan a hun hnu takalo sena wangin railen a hne na chuan lom thu han soin aduni pot chuan a ho thei to thu a han hrila scientist midang tam takan om thu le chung ho chu a biak thei thu chu a han hrila ma se railen a chuan bula lo tran ve to sa a puya du thu chu a han hrila evai chuan test na nei le duni pot chuan sample dang pathum ala test thei tur thu chu a han hrila railen a chuan chung sel ta chuan mercury kalkana Venus an pandai chan chu a hrethiam lo hle a ma se chu thil chuan ngei tu na thar chu nei tirin hardware dora chuan an mamo tur rang te chu an la khoma box lian tak chunga hian box te pakhat jok chu handa chong le in chuta chuan Venus atmosphere ang che in infrared light tam the na tur chu an siama chung sel te chuan bom te jok chu an pan khomani chuan an nun na tan carbon dioxide an mamo ti na ni dona uluk tak chuan bom chu han chinin railen chuan bom chunga chuan eng chu a han kap luta chu vele sel ho chu an da na plate atang chuan eng na lama chuan angkal zui nga la angai dan chu adik le chiani ti chu railen chuan a hrethei nga la chu bom chu an hong ani vai chuan chung sel te chu eng tamna zoka rongkal chuakin an bozing ngal dona ni ti hre in an endik ma in chu bom chunga chuan enga lu theilo na turin uluk tak chuan an tuam chuak veka chumi hnu chuan lai chu han offin a chung chu an han endika chu bom chunga chuan chung sel te chu an pathuma an lo la mai pe lama a pali na hi alo bel boka railen chuan na tan light engan du mai pe lama carbon dioxide tamna Venus lampang chu an panani ti chu a hrethiam le taboka athil mu chua chu evai na chuan phur tak chuan a han hrila ahnu reivak lawa chuan military lampang thlona chuan aircraft carrier lama chuan an ron phur zui ta ani evai chuan chulai hmuna mi poimo tak tele scientist rual te na chuan railen chu in merhriat tirna chu han nein zo na rang te chu an han zo ta aso yang chi khan chung sel ho du na tele anin thla pun dan te chu alo dik chi maya chu sel an mu chu thar chu a minga ta chuan astrophase ti chuan a ming chuan phu a an singa pakhat chuan engtinga ri nge 2 million kilo siam turin onan mamawang ti chuan aron zo ta chuting angza ta tam chu enga tan ngen tiang o ti chuan railen chuan alo zo le ta evai chuan project Hail Mary chungchang zong chu railen hne na chun han khrilin evai chuan sei chun zom zelin kan ni chau po ni lovin kan universe pum pui maya ni te chu an thi mek thu soin kan universe pum pui chunga chuan danglam lo ni pakhat chau omin chu tai city ni in light year 11.9 zeta hla a umania July muna vakal tur le ven dik tur chuan spaceship an boi pui mek thu han hrilin chu mun hla tak thleng tur chuan astrophase power mang chau lo chuan an thlen zo theilo tur thu han hril le in 2 million kilo astrophase po chuan an run let na a dei to don lo wangin an thil va mu chua te chu prop manga an run thon let angai to dona tau city muna mihring vakal te chu mihring thitla ber an ringot don ti na ni chu thil chau chu mihring tamang theina tur lakata Chhanhim theina tur kong omni chuan an hria a akal pui mi pahni te chu an vuina hun chu han mangin an mission chu a thei top chu a ti hlo tlin alo tum tur thu chu han soin an spaceship atang chuan a pai chuak zui ta ani system AI chuan tau city an nei to thu ron hrilin an spaceship po chu a kholaron ti to pa an nu reivak lawa chuan tau city orbita chuan an lut zui nga la chulai hmuna po chuan petrova line an ti po chu alo ve thowa ma se chu ni tau city chu pa ngai tak chuan a thei thunga an hoi kwal chuan chulai hmuna chuan spaceship dang hi a mutatlat mai
man mo takin raile na chu pilot seat lama chuan zuang lut ngalin chu spaceship atanga mun hlataka chuan a chuan mek na chu a thlo tir ngala atlan chiat santa emoti lain chu spaceship chuan akal na pianga chuan arun zui zela chu spaceship atang chuan engthile moni hi run vom chuakin raile na chuan bom ni ngei tura lo ngain alo hlau man hle a ma se chu thil chu bom ni lovin a perlet le a hemi hnu reivak lova hian chu spaceship atang bok chuan thil dang hi arun thlok chuak le a raile na chuan system AI hne na chuan spacesuit a inthuma du thu chu han hrilin khaw object kha la tur chuan a spaceship pon lama chuan akal chuak zui ta ani boi tak le harsa ti tak chung chuan chu object chu a spaceship chung lama chuan a lalut thei hrama chu bom chunga thil te chu han zir chiangin arun thon tu alien chuan an na te chu alo hril ni chuan hriata chu tiang deuh chia chuan raile na po chuan kan Khawvel na chu han chin che in a thon le ta chumi hnu chuan alien chuan thil dang hi run thon le in instruction ang deuh hi alo ni ya chutia a instruction anga ati hnu chuan alien spaceship atang hian eng thil mani thil sei tak mai hi a spaceship lama chuan ron in hol phein glass barrier ang tak mai hi arun in siama raile na chu spaceship pahni in zom na chunga chun valut phein thil danglam tak mai hi awa muwa lung ang tak mai thil nung hian ati dan chu alo zira atira phei chuan an hlau dewa mi hring lem tele a chuan na Hail Mary lem te chu alo siama raile na chu a na lama le le ri tur chuan lo en tirin raile na po chuan a na lama chuan a le san le ria chu vele an in zom na tunnel chu ama chuan arun in phela alien spaceship chu run in herkwalin tunnel chu run in connect le in a mami ni to lo mundanga chuan alowin connecta raile na chu tunnel chunga chuan lut phei le in tun tum chu alien po chuan a full form chu alo mu tir ve ta ani chu alien chu thil nung danglam tak mai lung ang tak hi alo ni ya a thil ti anga piang chu lo copy in anui dan anga piang te chuan alo nui ve zela raile na le alien chu zeizir mang chuan in bedun zelin alien chuan a helmet chu phel tur chuan ati ni chuna hria a atira chuan raile na chuan an hlau dewa ma se alien pa chuan phel tura ati tlatawang chuan raile na chuan an phela makdeu main chu alien pa spaceship chunga po chuan raile na chuan pangai tak chuan thok chu ala theitlat maya hetia Hail Mary lama aliat pheile hnu hian atir lama alien pa in thilaron thon te kha uluk tak chuan an zir chiang le a chu alien pa po chu petroline wanga rong kalani ti te po chu a hrevele zela in biak tum chuan man ruwa chi hrang hrang te chu an han hmang dun thina ma se an hlo tling thei mai lo engma chen hnuwa chuan raile na chuan a computer hmang chuan in biak ton chu a han tum le a alien communication software hmang chuan eng tin tin emo anin bepop thei ta hlo maya astroface chungchang te chu raile na chuan han hriat tirin chu alien rocky ti in kauto meila astroface chu thil thalo takani thu chu arun soi ve a rocky chuan mi somni pathum an ni thu le ani chau chu adam to thu chu han hrila chu tiang deuh chia chuan raile na po chuan ani chau chu dam chun ani to thu te chu alo hril ve a ajin kong thui taka zo hun chung chuan eng thil bernge ti po a hriat to lo thu te chu alo hrila chu tianga enga mo chen anin kom hnu chuan raile na chuan muta du to thu chu han hrilin amut san zui ta ani a hun kal to chu ron lang le in spaceship a chuan pui tur mi pathum ten chuan an lovin kom tlanga an mission an ti zo huna an thil ti tum te chu an soi tlanga hetia a hun kal to te a hriat chhuah woi lai hian system AI chuan an spaceship a thil che arong kal thu hi alo hriat tira man mo taka an en chuan rocky kha alo ni ya thil nung dang ve an ni wangin boundary an mamo thu te chu alo hril ve luama ma se rocky chuan
thil soi chu ngai poimo lo ti hriat takin adu na pianga chuan a lo kal kuala Railen a chuan a journal la ziahna chuan thian danglam taka nei dan tele a dan maktak te chu a ziak tel nge a Rocky hi danglam tak mai ania Railenan bang chana tanga a thil soi zoite te te po chu a lo hret hei vek boka an kalchan ber an mission chu an pani chuan ti hlotlin ngei tum chuan len te chu an siam du na Tau City orbita chuan an hiam thei ang bera zuk thlo luwa Astrophase ina Tau City ati chiat ve lo chan chu sampul zuk lak chu an tum don ani an system AI chuan chu tiang thil ti tur chuan ni som pakhat chung an mamo tur thu han hrilin chumi hnu chuan Railen a chuan Rocky chu virtual reality chunga chuan han lu puin ram hnuai tanga entertainment thleng te chuan a han hmu tira Railen a chuan tunge ngai ber ti chuan Rocky chu han zota ani chuan anu puini thu chuan a lo changa Rocky chuan Railen a chu nupui nei to lo te chu lo zot ve in tunge ngai ber ti te chuan a lo zot ve a Rocky chuan anu puinen chuan kumza somret paruk zet mai anin nei to thu te chu Railen han hena chuan a lo hril ve me ka an hun kal to chu run lang le in Railen ale midang te chu party na hmuna hian an lo la me ka an thi don ani ti hrereng chunga hlim taka an lo thei chu makati in ani chuan nuamati chi lo wang chuan party na hmun chu a lo chua sana evainen chuan pon lama engemaw chen an ti dun hnu chuan bar chung lama bok chuan lut dun le in hlim tak chuan an tlang le a ni som pakhat a lo liam le hnu chuan an zir chian tur planet hmun chu an va thlenga Railen a chuan Rocky hna chuan a hmu chuak tu te an ni boka a ming han phuaro le ti chuan a han hrila Rocky chuan thil danglam tak mai ming hi ron phua chuakin Railen a chuan a thui te du mai Adrian ni ro se a lo ti ya Rocky po chuan ni ro se a lo ti ya chung sampul tale Khawvel Astrophase sampul te chu a han en kop du na uluk taka an han zir chian zel hnuwa chuan Adrian planeta chuan nunna bacteria omani ti chu an zuk mu chuaka chu thilawang chuan Rocky chu a lo lom hle a heng nunna nei bacteria hian Astrophase te chu lo che in ni zung lakatang chuan an chawatan hian an lo mang ani ber maya chung bacteria Astrophase che thei tu te chu an hon thei ni chuan an ni chu an Chhanhim thei an ringa heng bacteria predator te hi Adrian hual tu chum vela chuan an don ani ti chu a chianga ma se chumi thleng chukla a sampul la tur chuan an spaceship chu duan ani lo ti an chiang du na atmosphere nei taka zuk chuklak chu thil hlom takani don ani ti po chu an chiang du na Rocky chuan chen sei takan siam thei chuan chumi mang chuan an du thil chu an lak thei a be seya an spaceship chu nai taka an thlo theina turin amasa in Railen a chuan an spaceship chu planet nei taka a thlo theina turin aloin zir ve mek boka chung thil te chu Rocky chuan leilama thun le turin camera chuan alo record saka Railen a chuan an thil la khom te chu an prop manga an thun le tur thu le ani chu helai hmuna a thi tur thu chu alo hrila Rocky chuan a thil soi chu a hrethiam lovin a duni phut chuan an fuel chu an Khawvel pan theina tur tok chu a pek thei tur thu chu alo hrila Railen a chuan Rocky ril that zia a hriat chuan a chunga chuan alom ve hle a un kal to churun lang le in ka chuana na ni thum chau a to tia chuan Railen le evai te chu an lovin kom du na heti la hian an le pum pui mai chu arun puak dara an plan ang chuan Rocky le Railen te chuan chen sei tak chu thla in bacteria collect na tur chu a mora chuan an da dun boka an sampul khaina la tur chuan Railen chu spaceship atang chuan arong kal chuaka heti la hian atmospheric pressure wang chuan an spaceship chuan warning sign chu alok petuar tuar to boka hetia a boi pui vel lai hian Railen chu spaceship them te chuan arun deng pop maya Rocky chuan lo lu to mai tur le trumdanga an ti le mai tur thu chu alo hrila ma se Railen chuan
rumdang omle thei to don lo ni chuan a hria a chumi wang chuan an sampul chu lak chho ngai tum chuan akal nun le a hau tak le har sa jet mai chuan an sampul chu azuk la thei rama manmo tak chuan spaceship chunga chuan lutin adrian orbiter tang chuan a hla theiang bera chuan angkal chuak zui nga la an him tai mo an ti la hian an boina chu ala to phau lo an fuel teng pakhat chu lo kangin chu chuan na sa takin an spaceship chu alo the vira railen a phei chu na taka in tovin ni khor helo chuan a om zui nga la ma se rocky chuan oxygen mask chu lo vuah tir vatin railen chu alo chan hima un kal to churun lang le in kha thil puak na sa taka wang khan astronaut pakhat chu a boral hlo maya a ai o turin tunge niang tia an en kwal mek lai chuan mi mit chu railena chuan arun futa chat maya railena chuan astronaut ani ve lo thu le a thiam na chuan a thlin lo thu chu alo soya ma se ani chau chu an mamo ani thu chu an soimo mai sia railena chu lo thona chuan arun man zui nga la railena chu spaceship a hian chau to tak hian arun har hlol maya manmo tak chuan han tho chuakin a thian pa rocky chu a zong kwal nga la a tir chuan an hu mai lawa ma se engemaw chen a zot nu chuan chau to tak hian kil khata hian awak mu chuaka railena chuan rocky message hi mu in an Khawvel chu Chhanhim sak tur hian alo nge na test chu lo nei chun zomin chung bacteria te chuan astrophage te chu an ei nge ani ti chu a confirm a zeolite container a chuan chung thil te chu da tha in hetianga ni engemaw chen a vele nu hian rocky po chu arun har chuak vele ta hlol mai an Khawvel chan chuna tur bacteria container rang da te chu han mu in via room a te chuan an lam du na Khawvel chan chin te a hriat theina turin railen chuan rocky chu laptop chu a presena hemi baka hian stress ball pakhat chu souvenir atan chuan a petel boka rocky chuan thil pek tur anei velo wang chuan hre om chu alo ti dawa ma se railen chuan a spaceship chung chu tura chak thu lo hrilin glass suit chuan in thuamin rocky spaceship chung chu an fangkual duna an technology chu alo dang lamin alo ro pui le a hati lai hian hun kal to churun lang le in ngai tu na hun darkar thu man pek chu alo ral don ta reng maya railen chuan kala du lo thu chu alo la soi fana ma se ti luina chuan man betin railen chu spaceship chunga chuan an lo khung lui hi alo ni ya rocky chuan railen chu an spaceship chia te chu lo siam puin an planet ve an pan na ni tur chu arun in Tirhchhuah ka in ngai tak chung chuan in mangtha in an planet lampang ve pan tur chuan an in then zui ta ani an in then nu reivak lawa chuan system AI chuan har sat na an nei thu chu railen chu a han hrila manmo tak chuan an bacteria da khom na mun chu apan zui nga la an bacteria da that na cyanide chu bacteria chuan alo ei che thei hi alo ni ya container danga chuan rang tak chuan an da thanga la railen chuan rocky chu angai tu hle maya achan chu bacteria an da na cyanide ang chi kha rocky te spaceship siam na ani sia bacteria in cyanide ei che thei ni chuan an spaceship po chu a ei che thei don ti na ni ya van thing renga boina na sa tak atok don ti na ni ding tak chuan angai tu na chu han sengin a thian pa a chana ni chuan a spaceship chu a chu sana ngai do na a tira an plan ang khan an sampul la khom te chu propa chuan Khawvel lampang pan chuan a thon chuaka ani chu a thian pa rocky chan tur chuan a che chuak don ani railen chuan a spaceship jin kong chu thlakin rocky chin na lama chuan akal zui nga la ni aliam le nu chuan rocky spaceship umna chu awa thleng pheya rocky po chuan lom takin railen chu a spaceship chunga chuan alo lu tira he thil thlena tanga kumenga ma za nuwa chuan railen thon chu pro po chuan Khawvel chu wa thleng le to in e vai chuan railen video rang te chu alo en kuala heti lai hian khowat chuan na sa takin Khawvel chu alo tu meka
mà se Railena in pek na hian Khawvel mi hring pum pui me te chu a Chhanhim le thei do na ni heti lai tho hian Rocky te po chuan an omna planet chu lo Chhanhimin Railena po chuan nuam satakin chulai hmuna chuan hun chu alo mang ve me ka an trong zong zong a thiam to wang chuan nuam po chu alo ti hle a ni khat chu Rocky chuan a tan spaceship an siam thu le a du ni phot chuan Khawvel lampang a pan thei thu hi an hrila ma se Railena chuan chulai hmuna oma no pang te chu zirtir na pek chhun zom chu a thlang ta zo ka